Hello, ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. Foxtail atangin package ka dawng leh a, an rawn delh sawi nasa lutuk a tun tum chu hei tilai sir te hi a per vek mai a. Ih offer tun thla bik ah August atan hian August ni nga atang hianin ih offer an rawn nei leh dawn a, ih tun tum an offer ami eh thla hmasa khanin an body range ho kha an launch a ih chung zingah chuanin umm rawh aw hem te hi kan ti lang phawt ang hem te pahnih hi ka dawng a ih kan hmang char char tawh a keini chuan tunah hei hei hi an hydrating body wash a ni a chuan hei hi deep moisture body lotion tih a ni a chuan ahh a rimtui Dun bawk an body lotion bik hi kan sawi hmasa ang a, a rim tui lutuk a he thil hi ih body perfume angin a hman thei nih chu maw ih a rim hi engtin nge ka sawi ka sawi thiam dan chuan a rim tui chek chek nipuiah hei kan fresh tawp a nih chu tun ang summer ah hian hei amah hi hei deep moisture a intih ang deuh hian a moist tha tawp an A hnawng tha tawp a nih chu amah hi maw chuan amah hian 8% hydration booster with ceramides and hyaluronic acid tih a ni a, 72 hour hydration soft supple and glowing skin a inti a, ih amah hi 200 ml a ni a, hyaluronic acid a tel bawk a, a tha dawn bawn tawp tih kha chu chiang reng ta a, ih chumi piah mai bakah a rimtui lutuk ber mai hi ka duhna chhan a ni a, chuanin ih an body wash erawh hi chu ih. Ka hawn tirh khan a lo thlen tirh khan a rim hi a pa deuh hlek a ka hriat avang khan kan pa kha ka hman tir a, keimah kha chuan ih hman inah khan ka en ta lo zawk a, mahse a lo rim tui lutuk a, a bik takin hetia hei perfume te pawh a opening leh a dry down rim a inang lo ang chiah hian ih a opening rim na deuh a kha tia kan hawn a kan han hnim mai rim ai chuan tui te nen a tia hei scrub a kan han innuai a tian scrubber in tiang kan han innuai a khang ih intleuh fai leh tawh hnu rim kha a fresh a fai tawp a nih chu chuan a rim hi pa ka tia kan pa pawi ka lo hnim leh thut thut thin thut thut thin ni chu rim tui lutuk hi hei ih a rim a pa ka ka sawi thiam dan chuanin umm gel hair gel rim tui deuh fresh deuh hi a ang mipa hair gel maw rim tui deuh fresh deuh hi a ang tawp he mite hi tunah chuan buy two get two free a rawn tel tawh dawn a thla hmasa kha chuan an launch thar chiah ni vang khanin ih a mal mal zel a lei kha a ngai a ih. Elo tunah chuanin buy two get two free ah a tel tawh dawn a ni aw chuan a pink range an nei bawk a kha kha min rawn thawn dawn a a rawn kal mek a mahse video hi siam a ngaihtuah avangin ka a rawn thleng tlai dawn a hemi min rawn thawn pawh hi a rawn thleng tlai bik lutuk a enge chhan ka hrelo a ih ka zuk complain a marawh chu solution an nei chiah lo nge ni kan lo bawh zui ang te chuan tia marawh chu hei tunah pawh a rawn thleng tlai leh dawn tho a pink bik kha heng ho hi min rawn thawn hmasa a chuan hei hi chu. Ahh an skin radiant radiance mask kha a ni a hei hi he thil hi ka sawi tel duh chu ngawr aw a bur ka hawn sa ka ni lawk hei chu thar a nia ih hei hi a ni a ka hawn hmasak hei ka dawn hmasak a nia hman a nuam bawn tawp a an mask hi hei te hi ah buy two get two free ah chuan a tel vek dawn a a man hi cheng zanga sawmli panga a nia hei hi ngawr awm an kan sawi lawk ang zathum sawmkua pakua a nia an body lotion hi. Chuan an body wash hi 340 pakua a ni aw. A man to to lei teuh hian a hlawk zawk. Chuan hemi bik chu ka sawi duh chu ka hmang lai ih a video kha ka la neih chuan ka rawn ti lang ang tunah hian ih hei umm kan dai seng seng a nih chu hman a nuam tawp a chuan kan fel fai hei kan kan ro hulh lo hemi hei clay mask ang te hetiang mud mask tih mai ka duh ai hian Kan ro ve leh deuh hlek thin ni chu mahse hei chu kan ro lo hei ka hmang nual tawh mai ih a rim hi umm rim chhe deuh a ni lo a mahse ih rim tui vut ang kha a ni lem lo rim ngainat vak chi chu a ni lo nain mahse chutiang a rim han ngei awm deuh kha a ni lo a ah India product ho hi chu ih rim hi an neih tir duh thin lutuk a hei hi mi tam zawk chuan an duh loh chhan te pawh nia fragrance free te an duh tlangpui ta Korean products te pawh kan hman nasat phah a hei tin ah eng nge a inang lo eng nge niang in India siam leh Korea siam te chu inang dawn lo lutuk a mar chu keimahni nih ram ina an siam chhuah eng nge man tlawm leh man man taka kan lo lei ve theih kan lo hman ve theih a kha ih a tha ka tia tiang a min rawn chhawp chhuah sak hi maw. Tin, hemi chu hei ah cleanse pores a inti a, hei kan pores hetia kan hmai vun kaw zau lutuk te kha a zuk ti fai a zuk thuah a zuk la fai tawp a chuan improve skin clarity and tone hei kan vun rawng te ih khang te kha hei a improve thei ih a eng ve thei tihna ang a nih chu. Amah hi Brazilian purple clay hi ah enge Brazilian purple clay, kaolin clay leh lactic acid a ni a an siamna hi. Ah mahni ah khan ka google chiam a ka status hial a ah ka sawi fiah thiam chiah tawh lo deuh a ih Thil tha tak tak vek a ni aw, Brazilian clay tih te hi i lo google ve dawn nia, thil zawng zawng hi eng nge kan hre vek bik lo a, min zawhna min rawn zawh thin te pawh hi ka thei ang ang chu ka chhang chauh mar chu ih tam zawk hi chu ka google chawp ve a chuan ka thei ang angin ih ka in hai kaw ve a, hriat sual te pawh kan nei thei tin mihring in ngeih zawng leh ngainat zawng te a inang lo a, hetia kan lo sawi avang khan a tha ta ber e kan tihna a ni miah lo a, amar chu thil hi chu eng nge. Theih hi chuan experience ve hi tha a, amaherawh chu inhai eh tian hei inhai kuak a han experience ve thei hi than chu maherawh chu khatiang ti thei lem lo ang chi tan te kha chuanin hetia kan video lo siam te atanga eng emaw eh in hai kuak ve maw te pawh kha a lo theih ve a, entir nan sap tawng te pawh thiam chin te lo inang lo a, hriat thiam loh chin te chuvang chuan tiang video kan lo siam atang te pawh hian I hman tangkai in lo tum ve dawn a theih ang angin te kha ka ti nih chu. Hei chu i kar khatah vawi hnih te a hman thei a mahse i can be used 2 to 3 times a week in tia mahse kei chu kar tawpah chiah ka hmang Saturday ah chiah ka hmang a i ka ninna chu i hei mask vel hi chu hmai tih bal hi ka ning thin a chuvang chu nia hei hi min rawn gift tel a chuan hei pahnih ka nei tan hi nikinah give away te ka la tih ve theih hunah ih tiang vel neuh neuh te ka la rawn sem chhuak ve ang chuan ngaw rawh a bawm a bawm hi a chawp em mai chuan ka la chhuak lawk ang e ih an fragrance an rawn en lo tur chu a mini a ni a hei valley valley of flowers a inti a sweet floral perfume a inti a ten ml a ni a ah floral lam a nih chuanin ih pangpar rimtui lampang chi rim kha a rawn nam hmel a. A top notes vel ang chi kha chutin a inziak ve lem lo a ni. Aw a inziak lo. Hei hi an ten ml bottle chu a ni a, hei hi a rawn free tura chu nia chuan body wash mini maw tih chu chu a rawn hemi a pink version ni chin a ih hemi a green version a blue ka ti dawn zawk aw blue zawk a ni blue version ih ang chi kha hei pink version a ni a hei hi hei an body wash chu a ni a a te kan hnim chhin. Pink hi a la rawn thleng lo ka tia ka ta kha maw. A rim hi rose rim a nam a mi rose a mi eng nge niacinamide and glycolic flower power a intia aw rose rim a nam pink version hi rose lam rim a nam a ni. A rim tui reuh lutuk a rim hi a nu hei a mi ngei a na lo mahse. A pawl hi ka la choice zawk ka lei nawn ka lei tur ni ta se chuan a pawl hi ka lei leh ang hei hi an brightening a ni ve thung ta pink range hi chu brightening maw ah niacinamide leh glycolic acid ih glycolic acid chu engtinge hei hnung bawl tiang vel bawl nei tiang te tan te pawh khan a tha a nih chu maw ih chuan ah niacinamide chu kan hre vek a ih tinreng damdawi a ni mai a. Ih kha kha tel bawk ta a, a pink version chu hetian a mini chauh a nih vangin ih a englo pawh ka dawng tel lo ta a body lotion zawk ka dawng tel lo a mahse rim hi a hnaih viau ka ring a a texture te hi chu inang vek dawnin ka hria a heng ho te nen hian chuvang chuan nangmahni kha chu in duh in lo thlang dawn nia ih blue version hi. Kei chuan ka duh zawk a nih chu an hydrating zawk hi maw hydrating moisture zawk hi brightening version ai hian chuvang chuan ang kha chu mahse nangmahni thu thu in duh thlanna a nia enge in mamawh zawk nia in hriat vun tih enna lampang chi ang te nge nia vun ro lam chi in nih kha chuan hydrator lampang chi hi a tha zawk aw tin ka coat hi AAKA B2G4. Tih ni a capital letter vekin chuan ih tah khanin ih in card ah entir a tunah hian kan sawi leh lawk duh chuan offer hi buy two get two free a nia mahse buy two get four free ang deuh a nih chu a chhan chu ih he mite pahnih hi an tel ve dawn avang khan four free ang kha a ni dawn ta tihna a nih chu marawh chu mini version a nia ih amaherawhchu hei ah eng nge aniang. In hmang rei ve tho ang, a hmang rei tih mai ila a hman tham vel tuk ih ka ti nan chu a mini ang ah te hi chuan beisei a sang thei lo hrim hrim ta ml pawh ten ml chauh a ni ta chuvang chuan ih a link leh ka code vel hi description box ah hian ka rawn dah leh dawn a chuan tin hetah te pawh hian ka khawi emaw zawk zawk lai bawr velah hian ka rawn dah dawn bawk a chuan. In lo chah ve theuh dawn nia tihian englo in chah dan tur chu ka rawn ti lang ang video in aw. Tikhian link a ka dah khan in lut ang a, chuanin an website ah khan direct in in lut ang. Chuanin in product duh kha pali in add thei aw, add to cart ah khian in dah zel ang a. Chuanin pali in dah tawh hnuah khan view cart ah khan in lut ang. Tikhianin a hnuai bera place order tih ah khian in lut ang a, a price khi sangkhat zanga 12 a lo ni ta a, enter coupon ah khan in lut ang a, AAKAB2G4 tih in type anga in apply ang. Chuan a man khi a lo in down ta duai anga, a mini a chhawm tur kha chuti khan a main a in add sa aw. Nge hriatthiam loh emaw harsatna in nei nih chuanin Instagram ah khanin i Rachel Chawngthu, Rachel Dimple Makeup, Rachel Dimple Makeup underline kha a awm ta hnuaiah hei ka rawn ti lang dawn a, tiah hian Instagram ah ka indah ta a chuan enge harsatna leh zawh duh eng emaw question in neih nih chuan min rawn zawt hreh loh ula tin makeup lampang te pawh kha ka zawh thei reng a, min lo follow ve bawk ula chuan inzawhna te kha ka lo chhang ve dawn ni aw. Tin, kinah hei hemi bikah youtube bikah pawh hian give away te kan la ti veng a, skin care leh enge makeup anga te pawh kan inpe veng a, ih mar chu ka la rawn ti thei dawn hrih loh vangin ka la sawi lawk lo ang a, ih ka video te min lo like sakin min lo comment in min lo share sak ve ula chuan ih. Tikhan kan chang ho anga keipawn ka theih tawpin in duh zawng te in enge in en chak zawng leh enge niang in hriat duh ang chi te lo in hriat bel a lo in chhiar zau zel ka lo tum nga chuan ka rawn ti lang thin bawk anga nangni pawn theih pa tawpin like lamah te views lamah te khan thian min lo lak pui ve dawn nia u engpawh ni sela tun offer ah hian i duh zawng lo chah ve la i vun ina mamawh tak ih. I hriat chian loh pawhin chutiang khatiang chu ka vun a nia tih ten min lo zawt ve dawn nia. Mahse keimah dermatologist ka ni lo a, ih chuan skin expert pawh ka ni lo a, mahse ih tlem te hei experience atangin kan lo hriat ve tho vangin ih min lo zawt hreh lo ula kan hriat zawng a nih chuan kan inshare tawn zel anga kan inpui tawn zel dawn nia. Engpawh ni se ka video te bul tanga tawp thleng min lo en sak avangin ka lawm a, like kha min lo hmeh sak leh dawn nia aw. Bye bye.